While he yet spake, behold, a bright cloud overshadowed them, and behold, a voice out of the cloud which said, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. May God bless you. Amen. A la sawi lai mekin ngai teh chhum var takin an mahni a rawn hliah ta a, tin, ngai teh chhum atang chuan aw in hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u a ti a. Isua chu fapa duh tak a thu kan ngaih tura chu a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.